Viral hi hmun hrang hrangah in lo hmu mai thei a ah video pakhat ka hmuh ah chuan mizo ina a post a ni a a chhan pawh a hre lem loin a post a hei kawr phelh ho hi BSF ho hian an man a tichuan mipui te hian kut an thlak a ni BSF tena an chhan ngai hial khawpin ah an kal lai te chu mipui te chuan an beng a. a vawm te pawh an vawm a chung te pawh chu video ah a lang a ah comment tam tak ah engati nge an man tawh si khatiang a kut an thlak leh an va sual ve ah eng eng pawh ti sual se tih comment a tam khawp mai a engpawh ni se he thil thleng chungchang dik tak hi tun tumah chuan kan en ho dawn a ni in thin a rim ve viau mai thei a ni tun zirtawp ni liam ta August ni riat sanghnih 25. Dar khat vel bawr khan zing dar khat vel bawr khan Bangladesh ramri hrul South West Khasi Hills, Meghalaya ah Rongdagai khua ah Balsrang A Mark kum 21 mi chu a dawrah a mutthilh laiin misual tu tih hriat loh te mi pariat atanga mi pakua vel bawr silai keng te chuan Silaiin an tin a, a lu ah pistol a tinin dawrneitupa phone number an dil zui bawk a ni. Heng misual ho te hian Marak chu handcuff in tihluihna in an hruai chhuak a, New Rongdagai lamah an kalpui a ni. Hetia kalkawnga an kalpui mek lai hian heng misual ho te hian an mi man hi an thah dan tur an rel ho a, an sawi ho mawlh mawlh pah bawk a ni. Heti an kalpui lai hian hun remchang a hmu hlauh mai a, Marak hi rang takin a tlan chhia a, in pakhatah New Rongdagai-ah hian a biru nghal a ni. He a birukna in hi hawng turin an ti a, pawnah te rik rapin silai vawi tam an kap a ni. He khaw mipuite pawh an ti ral ṭi hle a ni. Tichuan, inchhungah chuan lutin Maraka handcuff te chu phelhin an sawi sa zui bawk a, a chhungte amah enkawlna tur lo ruahman turin an vo zui bawk a ni. A tuk August nikua tlai lam dar hnih leh minute 15 ah chuan police te chu police ten information an dawng a. Khunjoy bulah heng misual rual nia hriat te hi hmuh an nih thu an rawn report a. Nonghilam police te chu an che chhuak nghal a, an OC hoin an chhuak a, helai hmun an thlen hian vawi hnih silai, warning shot, an kap chhuak a. Tichuan misual ralthuam keng te chu tlanchhiahin a bul ramhnuaiah an tlan lut nghal a. Nasa takin an zawng chhunzawm zel a ni. Mipui te pawn heng lai chhe vela mipui cheng te pawn nasa takin heng misual ho hi an zawng a, an beihpui an thlak nasa hle a ni. Tichuan August ni 10 nimin mai dar sarih zing lamah khan Gilagora khaw mipui te Puihna hmangin police te chuan suspect pakhat Mubarak Hussain Lalmia fapa Kalangon, Sonamganj, Bangladesh a mi chu an man a, tichuan police station ah la in thu an zawt fiah nghal bawk a ni. Police te chuan mipuite puihna in Mubarak Hussain bakah hian Mehfooz Rehman kum 35, Jagir Alom kum 25, Merupur Rahman kum 32 leh Saem Hussain kum 30 te chu man an ni ve bawk a ni. Heng police in an man ho te hi heng lai khawtual mite hian kut an thlak nual a, health centre lamah, local health centre lamah treatment te an la a ni. Heng an man zinga mi Merupur Rahman kum 32 mi hi Bangladesh Police Constable tanglai mek ni a hriat a ni a, a ID card pawh man tel a ni. He District Superintendent of Police, B Jairua chuan he thil thlen dan hi nasa zawkin kan chhui dawn a, tunah hian court-ah remand kan dil mek a, chumi hnuah police ten kan kawl chhunzawm anga he thil thlen dan kimchang zawk hi la zawh chhuah ngei kan tum tiin tiin a sawi a, tin thil thlen dan a sawina chuan local mite chuan Mi pakua niin an sawi a, silai, pistol leh hmanraw hriam tak tak te kengin Rongdagai khuaah Bangladesh border bulah an che a. Tichuan, Marak dawr nghaktu dawra a muhil lai chu pistol-a tinin New Rongdagai khua an panpui a. He an mi man hi tlan chhuak thei hlauhin mi inah a inkalh hnan a, tichuan pawn lam atangin nasa takin an tih thaih a, silai te an kap puak a. Heng mite hian inchhungah luh chilin nasa takin Maraka hi an sawi sa a ni. Darkar rei lo te liam hnuah police te chuan information hi quarry neitu hnen atangin kan dawng a, Khawnjawi khua A ram chhung atangin heng ralthuam keng te hi an kal bo thu a rawn report a ni. Tichuan police patrol te chuan um zui nghalin helai an awmna hmun an thlen hian silai te pawh an kap a. Heng misual ho te hi tlan chhia in hrei te, barbed wire cutter te leh screw driver leh chem te te chi te leh Bangladesh Police ID card leh wireless handset pathum leh Bangladesh pawisa zasarih sawmruk pakua leh India pawisa cheng zanga leh micro explosive pathum te an tlan chhiat san a ni. Tichuan video a mipuiin heng misual ho BSF te leh police tena an man kut an thlak deuh chawrh chawrh chhan te BSF ina an man lai an kaih lai police tena an kaih lai ngei ngei an vawt tuk leh lawlh thin na chhan pawh kha kan hrethiam viau in ka ring. An chil pherh vek lo an van nei viau zawk a ni. Tihian Bangladesh mi an ni a, Muslim Bangladesh mi an ni a tichuan Khasi Hills ram chhungah an ramri ah rawn lut in tiang khan an rawn che a ni a, silai nen thah tumin an rawn kidnap a ni a, tin khawchhungah te silai hmet puakin mipui te an rawn rik rap a. Thinrim thlak tak zet a, hei tiang hian police in an man tawh a, amaherawh chu man loh an la nei nual mai a, an man chhunzawm thei engem tih pawh hriat a ni tawh lo a, an zinga mak deuh mai chu tiang hian police pakhat lo tel ve reng mai a, Bangladesh police zinga mi engtiang chiah rawn lut nge nia, eng vanga rawn lut nge nia hetiang a rawn che ta hi, eng eng vanga hetiang a rawn che ta hi nge a ni ang tih te pawh hriat a chakawm viau a ni. Chungte chu a chhuitu police ten an la rawn chhui ang a, an la rawn puang zar leh tura te pawh ngai ila. Hei Bangladesh ho hi an rawn huang tau khawp mai a, tun hnaiah Assam sorkarin hmalakna hrang hrang a neih te pawh kan hria ang a, Bangladesh atanga dan lo a rawn lut te hnawh kir hna leh thawn kir hna te chung ho laka hmalak dan hrang hrang te an bei chho mek a, chungte chu kan la rawn tar chhuak ang kan la rawn puang chhuak ang a, tin heng lai ramri vela awm te tan a bik takin Special Arm Licence an pe chhuak a ni tih te pawh kan hriat kha. Assam lam chu an chen a khawp mai a, tin hei heng Bangladesh ho pawh hi hmun hrang hrangah eng eng emaw buaina rawn siam neuh neuh te leh India lam rama rawn luh ruk ching tam tak an awm a, khu kan hriang a kan thenawm Assam state ah phei chuan heng rawn lut ruh dan loa rawn awm te an tam tawh zia te pawh kan hriat khum aw. Hei Meghalaya lamah pawh tiang hian an rawn che a ni a, Meghalaya lama tuna an rawn chet dan phei chu a huat thla la awm tak zet a, ngei awm tak zet a, a thinrim thlak a ni. Sawi tawng khan mipui te hian an chil pherh vek lo a, an van nei tak zet a ni. BSF te leh Police ten veng lo ngat se chuan an him lo viau in a rinawm a ni. Hliam te pawh an tuar ve nel nual a, damdawiina check up neih ngai te pawhin an awm ve kha.